kumtam takalta khan mun pakhata Sazupui intlansiak em mai le Satel tuan muang em mai te hian oma Sazupui chuan Satel chu tlan muang ani ti hria in ke yang hian chak takin tlan ve the ngem ti te chuan an zot Satel po chuan thei lutukang ti chuan alo chang ve mai chutia Satel in ring tok lutuk mai chu Sazupui chuan angei deuh ni tur ani chutia itlan thei te chuan kan intlansiak don em ni intlansiak pho chuan loman tha tak ka pe yang che tin an hril Satel po chuan lo pom ve mai te re nge a thei top kan chuang chu le tin lo chang ve le mai an pia maya chuan an ma ni endik tu tur si hala lo om hlo si hal po chuan phur takin an ma ni endik tu tur atan chuan roi turin an hril tunge intlansiak zok endik tu tur an mamo dona wangin Sazupui le Satel po chuan si hal chuan ma ni endik tu tur atan an ruat ta ani ti chuan si hal chuan Sazupui le Satel te intlansiak na tur kong chun ruwa man sau kong si ra te chuan flek atar thut mai chuta le si hal chuan pakhat pahni pathum chiarin Sazupui le Satel te chu intlansiak tir ta chu mi rual chuan Sazupui le Satel te chu man mo takin an tlan ngal char Satel pon Sazupui chu thei pato pachakin an ve trau ma se tlan muang trai hle ni Sazupui ero a in fitin intlansiak thau khop mai tlang le mual te chu tlan pel zung mai ni nakin dewa chuan Sazupui chuan a to pathleng hnai don ta Satel chu tlan muang ati khop mai khonge a tlan muang e mai eta hi ni lo ngak tiang ti in thing buklim noya chuan chol ha dam ta der Satel po Sazupui nunga chuan muang chang hian a ron tlan ve beu a man mo te lul nen intlansiak thei thlot lawani ma se nakin dewa Sazupui omna chu ron thleng ta Sazupui amu hilani tia mu chuan hlim em mai hian a tlan pel thau rei fe mut hil nuwa Sazupui poron har ve le ta ama Satel atlan to tia hria chuan man mo takin a zui ngal min tlan pel thui to hle mai a min thlen khal don chiang lutuk tin a man mo to khop mai Satel po chu chol hau lovin man mo takin malam panin atlan ve zel Sazupui chuan a ron le pel mayang ti hlau hle ni khai duain kalau murei dewani mo tinuap chungin Sazupui po chu man mo takin atlan zel tuna chuan intlansiak fer to khop mai ma se tlai zota Satel le pel ma chi chuan Satel chuan a to palo thleng man tlat ti ngai na om to hek lo le Satel chu lom pui ve em ringot mai ni eng po thokin eng po ti ila Satel ang hian beidong lavin malam panin kan kal trau turani beidong lava kan ti ram na hian a to pa lotlin na min thlen don alo ni